PageMaker build booklet meu ronzo to chu detail do ka paper lak dan vel mo khatiang vel va in ril du ka ngai to lo tura ngai ta ila khan PageMaker kan hon nuwa kan lekha bu size tura kha kan du ang i lekha bu siam tur size anga kha i thlang mai anga ta chuni thlan zo a margin setting te engkim tiang kha ni siam anga chuan i okay ang chuan hemi hi kan lekha bu chung a page tur ni ma se heta hianin a chung thu tur kha va type ngot tur ani lawa tin chung a chung thu tur te kha tiang ho kan type lu ma khanin kan riat reng tur chu lekha bu angani chuan lekha bu a chuan page tin a lang chiang sa ha om ta a chu page number kan ti te tin chu ba ka po a lekha bu ming te tin mi malina ziani chuan a ziak tu ming te mo khatiang te kha page tina han tar lan ve te kan lo du theya khatiang a khanin page tina lang tura kan du ho khatiang chin ho kha kan va set ma sa vek don ani chumi chu he ta hnuai lam veilam kila hian lr ti lo om ta chu ta chuan kan zu click a hei hi master page tin an soi mai boka ta hian kan zu click ta a heta tang hian chun china kan soi anga page tina lang tura kan du ho kha kan va set ma sa don ani ta chuan text tool kan la a kan type na tura kha chuan a margin pona a page number kan da don chuan a margin pona ti chuan chung lama emo hnuai lam emo kha chu kan thu ni ta sela ti chuan kan va click ta a ta hian page number 1 ti va type ngal ngot loin 1 kan type chuan helam page a hian tuna 1 om na hian page tina 1 liron om thup ringot don ti na ni chu wangin control le alternate le p kan metanga kami kha automatic a page number ron set tu turani ta a chu lm di ron langa left master ti chuan alignment asa chu kan du angin kha chu kan som theya center ani emo right te po ni se tiang khan i du angin i da theyanga ti chuan le lama click le anga chuan angai ang bokin control le alternate p kan met le rm right master ron lang le a tiang khanin alignment te kan han da le a ti chuan a le kha bu ming te kha tiang khanin a chung lama emo ron tar lang ve se kan du chuan tiang khan kan da thei boka chuan alignment te kan da le a chuan mi malina ziani chuan tiang khanin a ziak tu ming emo helama te po i du chu ni tar lang theya ani lo point a le kha bu ming vek te po a ziak tu atianga mi sang te an lo ni pal an lo ni si ani chuan mi mal zia anga han tar lan rem si lo te lo ni chuan tiang khan a bu ming bok te po helama khan i du chu ni tar lan thei vek tho ta a chuan a ziak tu om ang deuin han da ve taila ti chuan khatiang khan page tina lang tura kan du ho chu khang ho kha abu ming te a ziak tu emo page number ti vel ho kha ani deuh mai ta a chuanin a chung thu kha hemi master page a hi chuan va type lua va da lu mi lo tur ani chuan pointer kan la he ta khang ho kan set zo kha chuan page number 1 ta hian kan click ta a kan le ta a ma kan om na khan ti chuan china kan soyang khan hi kan le kha bu chung page tur ni to ma se ta hian text tu nen thu va type ngot ta ila page khat chau kan neya chuan page dang ava insert chok thei ti in va insert ta ila tiang khan page tina kan va click rang chuan a thu kha thu lom sang te khan om don ti na ni en tinan ta thu kan type pa mun sana kan click le chuan type le tai la ti zon page khat theu thawa po khatianga a sana kan va click ang chi a ka chuan thu lom ran a lo ni thin awangin mun khata a thu kha kan type khom ve kan ngai do na chu he ta edit a hian kan lu tanga edit story ta hian kan lut leang chuan hemi chunga hian a chung thu tur ho ka han kan va type lut vek don ani a rei lo zok nan thu om sa type chop ngai lo tur thil han copy lok ta ila ti son a chung thu tur type chop aya ti khan
hunte a rei lo nan mi han page treu tai la a hriat thiam thei mai awm e tikhan a chhum thu tur zong tikhan I type vek anga voi khata thum khata I type vek seng kher lo thei le khabu chu phek somni som thum lek dai tur po ni se chu wangin I page chin to ke mo I man chin to ke mo in type kha tikhan he ta file save as atangin mo tikhan in save ta tichuan I save khamia kha iwa hon le po in tuna mi ang tho hian a ro in hong anga tikhanin I chut chun zom le zel I type chun zom le zel thei don ta tichuan I type a chhum thu tur zong tikhan I type zo vek nuwa control A tianga in select all anga chuan I paper pa ngai ang tura I da lu huna justify sa veka tura I du chuan control shift J I metanga tichuan I du chuan parate khatiang te po kha hemi edit story om chung hian I trend log theya I du le page I vada lu nuwa ava siam chop le vek thei tho boka tichuan kan justify zoa edit layout kan tia kan chuak le anga chuan a thu a chu kan keng ta ta son va click taila page khat chau kan neya page dang va insert a page tina click sek ngai lo turin layout auto flow I tianga tin helai auto flow kan man na chan pakhat boka chu hetia layout insert page kan tia page kan va insert khan kan thu ina adai chin ang po kha lo la tling lo pal the ani phek som ni te va insert restop taila kan thu kha phek som ni item a lo la ni chuan ala leng lo cheu theya amo phek som ni dai vel chau lo ni phek som nga te insert chana chuang pai chau ngai te lo om theya khatiang kha anuwa kan buai le na ti tam lo turin I thu type ina adai chen page amaina automatic khatia ron insert top turin leng lo emo chuang bang vak kha om thei lo turin tikhan layout auto flow kan vatita chuan tikhan voi khati click khan tikhan amain auto in I thu type sa ina amamo ang tok tur page kha aron insert top don ti na ni han click chin taila tikhan so page 31 thlenga daya 31 thleng thu ina dai ang chena kha aron insert mai ti na ni tichuan kan le khabu siam tur azirin tuna son kan en chuan a page number hi tikhan a in dot phei hluata a page number in dot in tikhan a om phei char ta a mai ro chu tuna kan muang hian alaya the tur ani abu angani chuan tia keu thei alaya the tur khani ta chu wangin kan le khabu siam tur azir khanin a the dan tura in ang lo theya a the dan tura zirin a page number in dot tur te in kop tur te kha in ang lo vele boka chumi chu a buai thak na lai le hemi booklet tikhir tu ani ve boka a chung setting zong kha chu build booklet ron zot chin to chuanin an thiam sa tura ka nga ya tin soi duwa po kha chul to lem lo tura ka ngai boka khang para va thena mo kha tiang neu hawa ka picture handa lu te kha tiang en kim drop kep man ti zong ate tichuan le khabu cha vak lawa chuan a paper zong kha tikhan anda thu to pa alaya mun khatan thlep thok ta chu tiang ani chuan page number 1 le a last page aka phek somli tuna hian page somli thlang lo om ta se kan da thu alaya kan thle thok chuan first page le last page in kop chuan 1 le 40 na chuan kan keu chi a chung lam tru alo nia chuan 40 chung lam chi 39 tru le 39 na ron in kop le don ti na ni chu tiang zel chuan a tir lam le top lam zel in kopanga a topa alaya page number in do ta kha a om kop nge ya kha chu ngai thung ta tin le khabu cha deuh net tur ani chuan khati alaya hmun khata than thlep thok tur chuan a cha lu tuk chuanin khe har don ani chu wangin page khat te na mo tiang khan an thlepa chu an da thua le a chu tiang ani chuan 1 a hma bera lo oma kan keu chi a chung lama 2 le 3 chuan kan keu le a 4 lo ni ta chu kan koi phar chuan 1 le 4 in kopanga chuan 4 hnuai chia 5 alo oma a chung lama 6 le 7 chuan kan keu le a 8 5 le 8 in kop leang omzia chuan
ta hian 1 a omanga ta 4 chuan a chhung lam chia khanin tuna mi ang che hian 2 le 3 chu ron om tho don ti na ni chuan a dot le kan keu le chuan heta 5 le 8 a omanga a chhung lam chi mi tur 6 7 tuna mi ang tho hian a ron omang tiang zel khan chu pakhat te a alaya khe kha da thu in ti khan an chil khom le ta thina chu tiang chuanin kan le kha bu siam tura zir khan a page in kop tura kha a in ang thei talawa chu wangin tuna hetia a page number in dot phaisa thup hi chu engtin pon thlep donila a in dot lo nuai jok don ti na ni chu wangin chumi a page setting vasiam le tur chuanin heta utilities a hian plug in cha build booklet ti lo om ta ta hian kan lu ta ti chuan hei hi kan le khabu size kha ani mai ta chuan hei hi kan paper kan page nei za da kha nia ama a hian page 1 ma blank page kan zep te ngi ti chuan hei helai blank page ti va click mai te tin akara 5 le 6 in kara hian ka zep du e hindi pon ti khan akara va click in ti khan blank page ka ti the invert ti hi chu a let zong in tuna 31 thleng kan neya he ta 31 30 tiang khan a let zonga hemi number varem na khani mai ta ti chuan he la ya layout ti hi tuna kan ti tur ber chu ni ta he ta hnuai hian true up consecutive 3 up 4 up ti ho an oma heng ho hi chu newspaper ang chi a man chi an ni ta le khabu a chuan hemi a chunga mi pani true up schedule stitch le perfect bound ti hi kan man ber te chun ni consecutive khatiang newspaper tiat le khabu awanga chu wangin le khabu size tia kan man thin tlang puya kan man tur ho chu hemi pani hi ni ta true up schedule stitch ti hi kan thlan chuan le khabu cha vak lo alaya hmun khata the thok tur ang chi khan a page number a ron rem vek don ti na ni ti chuan true up perfect bound hi kan thlan chuan le khabu cha deuh hlek siam na chi alaya hmun khata the thok rem lo phe khatte te alaya the a 1 le 4 in kopa chung lama 2 le 3 anexa 5 le 8 a chung lam 6 7 khatiang ang chia pakhat te the a da thu a chil khom le tur ang chi khan true up perfect bound ni kan thlan chuan a page a ron rem vele vek don ti na ni ti chuan a ti chin na ni ya ti khan i du zok a thlan theya abu anga khor pumati tak tur po ani chuang lawa i du i lo ti ve huna po ti chuan tu na po true up schedule stitch hi mo thlang chin tai la ti chuan kan okay ya save a lo ngai ta chuan allocation tur i du na hmun ai thlanga a file name i du i type theya ti chuan i save anga hemi a in save chuanga hi khami a page number jong te khatiang a ron rem ding vek te ngai a chu wangin a page a cha phei chuanin hemi ava save chuanga kha a rei thin a nga ve deuh hlek te ngai thin ani ti khan a booklet zo ta a booklet zo nuwa ti khanin kan va save le anga ni china in save a kha chu a booklet ma ni ta a booklet zo nuwa ti khan da that tur a tan te du chuanin tiang khan va save nom le angai ti khan lo settle bok ta ila ti chuan he ta hian a page a hian 31 ania a page number a in kop kim lo wangin 1 kop pui tur a last page a khan blank a ron da ta 1 le 32 angani don ti na ni chu ti chuan heta hian hei 2 le 31 ta 3 le 30 tiang khan atir le top zel aron in kop ta a chu tia kan da thu alaya hmun khata kan hle thok khan a chan ve malam zonga kha tiang khanin atir lampang zelan ni ta nu lampang zong kha he ta a page top lampang zela kha ni don ti na ni atiang khanin soito angin chung setting zong kha chu kan soito lawanga khami booklet dan ngor te chawa kha ka in hrilanga khami kha le khabu anga PageMaker atanga kan thu type sa te khatianga han publish se kan du chuan tunami ang khan kan ti don ti na ni